precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Narcissist le narcissistic personality disorder in anlo na min thil thayem. Narcissism hi chu mishing nun phung le nung changa tel ve shim shim ani a disorder kan ti boina tak tak ani lem lo. Narcissistic personality disorder ro hi chu narcissistic nung chang le omdan tam tak neya mani masial na le midang te ngai poimo lo na te thin chiat na le thik na khat thin lung pu chungin mi ta na chiat na tur po ni che an mani hlok na tur ani phot chuan poi an tilova chutiang nung chang an nei chu an na sa in an mani po in anin shia a mithiam hna karin psychologist and narcissistic personality disorder an nei thu an lo nem nge sak ta china ni mitam tak chuan narcissist nung chang le mi ze nei reng chungin mithiam te an pan du lawa disorder an nei thu mo chwa sak an ni telawani thil tam tak ngai to chuan narcissistic personality disorder an nei nia kan mo chwa sak hian mason na le thil thadang a hring chuak lem lawa mani in mu hniam na min pe a disorder kan nei thu mithiam ten min shil miau chuan kan nun alo nwal pha fo thina ni mishing te hi kan zir chian chuan narcissist ril rupu kan tam hle a chen khata chuan la savak lovin alang chuaka mi chen kha chu midang ta na tor theilo khop nung chang thalo pu po anom boka chu an nung chang chu alang chuak na sa a an chen pui te le an mani nai tu te a na sa takin she om na a thlen thin na savak lawa narcissist nung chang nei te kianga cheng thin te chuan an lo ningin she om po an lo ti mai thei chu aya na sa dewa chuan ator a har sa zwal dewa mitam takin an mo pui vek lem lo nat na le rirulam boina reng reng hi kan mu chwa sakte ain mu chwa lo te hian an lo nei na sa jok thei tho bok mi tu emo in a ko pui nung changa narcissist ani theina lai lo muta se chu chu a soi chwa chuan lo ngai thak sak thin tur ani a ama jok dem na thu kan soi chuan shi om na le zana tam tak kan siam sak don ani narcissist te chung changa hi chuan mithiam ten an nat na mu chwa saka lo boy pui chiam hi a chalowin ka ria a natna anga kan boy pui chi hian apoi mo zo kha an nung changa wanga mitam tak an ti nat ziate kan ngai sak lo pha chin Mishing te hian narcissist chung changa hriat na le zirtir na sa takin kan dong ta narcissism hi eng tiang takin nge alo lar chho tun ma changa lo tam em sa nge nia tun na mi tam takin he nung chang thalo hi an nei ta zok kan history a hian mi za som sari le panga vel za thi chu an chan chin kan chiara tang ringot po in osam takin narcissist an ni ti kan the thei thilro pui tak tak an tia thil thar ti an mu chuak boka miro pui tak tak ni ma se narcissist te nung chang thalo kha an nei thowa thuk taka rirulam chirbing na hi mishing ten kan nei na alarei lo hle a tun ma chuan midang te nung chang thalo le fel lo po lo soi sak vek turin zir thiam na ala om miau lova kan riat phak ma da ye chang khan mani nu puite fa te le chung kwa te chunga narcissist chung chang nan chwa tir hi an lo tam to lutuk man lai lal te le indo konga mi chak te jinga po khan narcissist tam tak an lo om nge po inarin om chutiang chung chang thalo chu tu man an soi chu angai lo wang le ming putir ala ni lo wangin an en liam mai chini inalang kumsom kal ta mai po khan mitam takin narcissist chung chang hi kan la thiam chuang lova narcissist te chu miswale thin che tak mi chunga swal chwa thin ang chawin kan la muwa ani na tak tak kan la che thiam ngai lo tuna chuan hetiang nung chang nei te hi an om ti kan che to a an ngai to dan le an che dan te ai nang tlanga in lai chin na a an ma ni shia shan theinan mi je sang sang mithiam ten an mu chwaka chutiang thil thar sang sanga tang chuan narcissist te chu tu te nge an ni ti kan lo she thiam ta ani tun ma chuan mitam takin an ko puite ti lom nan le an mangai na hlo chwa nan an thei top an chwa thina an hun tam tak an khoral thin nima sila chu an ko pui chu narcissist ani ti a hria thiam chuan lo don son dan tur a hria thiam dona kalsan hun le tan puina zon sak hun angai to thiam to dona ni narcissist te chu kan nu na tel ve lo tura kan hip lo thei dan ko ngomem email chat wangte ina chatak wang emo inung changmoi taka wangte in mi I hip shim shima nangma adik lo na awma wanga narcissist te hi big riau inilo midang tam tak po I hip ve thawani michen kha chuan narcissist te ne na in lai chin na nei thin te hi mani in ngai hlut na nei lo te anni anti china ma se anilo mi chak le chel takte mani hlut na thiam takte po narcissist tong fu tak anum ve thawani an chunga thil thalo tak thlenga wanga zoi muanga chaklo tial tial an ni jok thin
narcissist te chuan an mamo pe thei tu te at ngai hlu thina an mamo tak chu ti salam lan moina te din hun that tak le an ma ni fakna chongkam te ani mi that tak ini a chongkam thatak manga mi fakpo iching fawa chumia wangringot po chuan narcissist te I hip thei tlatani chumia wang chuan inung chang that tak kha I thak danglam angai lawa inuna narcissist te itong ani chuan apoi thui ma atlan sandan izir atul zo kani mitam tak hi chon kan ko pui te le kan chung te nung changa thil dik lo mu mai la narcissist an nianga tiang ai dan han siam mai hi kan ngam lo thina ke ma ni thiam lo na wanga thil tha lo thlenga ni ringin kan thil thir dan kan so son ngam lo thin mi then khat narcissist te ne na in lai chin na an nei mek chu sha thiam lo po an nom mai thei boka chu mi te tan chon an hria thiam theina tu narcissist te nung chang lan chua dan zia rang min han ril ta che ama sabira chuan an mi zia lan chwa dan om china thunei tu ni an du'a khongai na an tla cham hle boka an mani anin ngai ro puya an chapawin an ma an sial hle bok china mual phone le mani in sit na nei an hlau em ema chumi tong lo tur chuan anin veng reng china chu anin ven man ruwa chu kan soi tak an mi ze thalo tak tak te khani achang chuan an chung rila khak na ron lang chuak turin hin ti urtu engthilemo an tua china an du lo zong tak thil alo thlenga chu chuan an chung rila in thup thin rimna aron chok tho thina ni midang ril rungai tuana thunun tum tlatte midang hlutna ti bo sak vekte mi in har sa taka an pal tlang po ho ti taka ngai poimo sak lote an kianga anom reng theinan an ko puite hnena an thu tiam hlen chwa du tlat lote an thiam lo pom du lawa ale lam thiam lo zok nia pu tum tlat te hi alan chwa dan tlang lon tak an ni a ko puite emo thian te le chung te mamo le du zong an ngai to lawa an ma ni mamo an mu phot chuan an du tok em thina midang te chu an mamo mu na man ruwa ang leka an ngai chin heng zong zong athleng reng chunga in lai chin na thatak nei tur chuan atwar tu hian na satakin abeya a in pumpek top angai china a hun le chakna a mangral fo reng ani in ngai zona emo in chian thatna te narcissist te ne na in lai chin na kan nei reng rengin zan khat thil thuwa alang chuak ngal mai ngai lo atira chuan min ngai sakna an lan tir na sa a kan thuruk tam tak po kan shilngam na tur khopin in po na tha kan nei china ma se chung zong zong chu hun alo kala kan mi zia le ni na an mu chiana an ni na dik tak alo lan chwa huna min beile nan an mang ta china ni in mangai na le indu sakna aral tial tiala in huat na le in ngai nep na alo lian tul tul thunga atwar tu chen khat phei chuan thil thleng chu an ma ni thiam lo wanga ngain she om an ti thin hle ani narcissist te chuan in laka an du an mua in om na mun tura an du na taka in om to chuan an mi zedik tak aron lang chuaka in ngai dan le du dan te chu enga ma an ngai lawang in lai china an ti ve tur le an mo phurna be ve te chu an hlen chuak thei to lawa in lai china hrisel taka kan nei nge chin heng mi hria thiam na te mi khongai na te ngil nei na le in rem du na thinlung te hi an nei to ngai lo narcissist zia rang rang chu an rap thakin atwar tu tan chun ana via wang tierin theya chutiang zong zong an tuar chunga tuar ram tur chuan eng chuan lam nge an man thina damna kong zo tir theilo tu chan thatak enge an nei mishing te hi ma nei chawa om tura siam kan ni lawa midang kan mamo veka in mamo ton vek kan ni a mangai na kan mamo a midang te ne na in zom na tha kan du theu bok naupang chung chang bi ka han soita ila naupang mai an ni awangin eng anganu le pa swal tak po nei ma sela anu le pa te kalsan turin ti thei an nei lo chutiang din huna an dina wang chuan chu naupang chuan an ma ni thiam lo na le that lo na an zonga anu le pa te an chunga an che dana wang chuan fel lo le dik lo ni in anin ria a anu le pa te du dana nun tumin anin zirna sa thin puitling in lai chin a ve thung chuan achunga swal takin an ko puite chu se thin ma se an chau em awanga chutiang nung chang puta mai chu an ni ti te in lai chin a chuan athleng ve thin renga an ngai wang te in an chunga thil thalo tak thleng chu an ngai jam mai thina kalsan tura ril ru an siam theilo nan chan tha tak an jong thina an om dan chu dik lovin anin lai chin na chu she om ma se mitam takin in lai chin na ha thak tak an nei ve thoti in anin nem thin chutianga ngai to na mang thin te chu mi khongai thei tak an ni tlang pui thina an ko pui te swal na chuan chan engamo tak anei an ring tlata nidanga ala re ve mayang ti an rina wangin in lai chin na hrisel lo taka an tan pha ta thina ni chutianga in lai chin na hrisel lo atang thin te chu narcissist te mamo tak mi an lo ni a
khongai na nga mi tak an ni awangin an torna ti top tura ma an lak theilo nan chuan lam thatak siamin chan thatak an jong thina ni narcissist te omdan pom thei tur chuan an ma ni lama in siam remna sat angai thin chumi tur chuan narcissist te diklo na lai an jong sham thin bok chutiang chuan tua tang thin ma se hun rei tak an tor hnuwa meu chuan in lai china ti topa tan san an du thin hun rei tak in lai china hrisel lawa an tan chuan an ma ni na dik tak an hlo tiala an tan rei pole an ni na an hlo hnem thina ni keinin kan lo ngai dana chuan mi tu emo narcissist te ti du dana tuar tuin nun thar an neya an chunga misual takte an tlan san hian an hlimin an thla muang to om mange o kan lo ti thina ma se tlang puin an kal san tak narcissist te kha an ngai tu azuya an that lo te an ngai ven thina narcissist te nung chang thalo tak tuar tu te nuna hian eng angana sa in nge ngong alo nei thin mi sang tel ten an ton hriat le an lo pal tlang to kan zir chianna a kan hmuha chuan uruk tak le fim khur takin thil an ngai tua thina in sirna te hlo thon na le lungai na te mahni in thiam lo na le in rin tok lo na chenin thil lo om lo thleng tur om reng ang maya hlo thon reng na te midang te ne na nun ho na konga har sat na te an nei na sa em a an ko puiten an ngai poimo sak thin miau lo wangin an mamole an du zong te an da nyam tiala an ni na dik tak po an kalsan tial boka zan an mu thalawa ril ru beidon na sa tak nein an cho e atui lawa thil ngai tua bing theina po an tla cham hle thin narcissist te nung chang thalo tua thin tu te hian depression na sa tak an nei fowa ma se mi tam jok chuan an nei lem lo chutianga depression nei pha velo te chuan atlang puin an thian thale chung khat te an ma ni lo fui chaka lo tan pui tu thatak an nei thin mangai tu le buai pui tu thatak nei te chu eng anga in lai chen na hrisel lawa po lo tang thin ma sela tal chuakin mi thatak le rin tlak taka an chuak thei thin narcissist te swal na tuar chuaka zalen ta te nuna hian khongai na kan muna sa em a an thil ton te kha arap thlakin a hre om lutuka chuwang chuan midang te le an chunga miswal takte laka po that chwa turin an ril ru an siam thina ni thil dang le a chuan an ma ni a mol pho riawa in hriat na le za na alo om thina an chunga miswal takte laka that an chwa awanga in thiam lo na te an swal na thung rul lawa an lo khongai tlat na te chuan an ma ni a nuam ti lo na asiam sak thina ka hne na mitam tak an lo kala hetianga in thiam lo na nei te po hi ka tong ve nual to a an thin lunga khongai na an nei kha aro pui zia le a hlut zia ka shil fo thin an ril ru that tak chu an von renga an za na le she om ti na te an pai bo thei bok chuan chu an tan dam na kong tha berani mi thalo le sol takte chu kalsana en san wang tur ni om taka lan lain an chunga ril ru thatak puwa an ma ni khongai na nei chu aswal lo ni na langa ni mo social media changa te narcissist te chunga khongai na ilan tir chuan mi a takini ti injir tir na ka mu thina olsam takin kan lo pom mayang ti ka hlau minon pan tu tam tak hi chu an thin lunga hria thiam na an nei phot chuan an ta na thajok ti ka shil fowa hria thiam na thin lung kha lo pu lo ma se a om reng ma se an put to chuan an dam na tura kong poimo berani awangin mi a takni na ani lo amai ro chu an nun hlui thalawa khan an let le palang ti a lo oma wangin tal chuaka an kalbo atul thungani kan mangai takte tu emo an ko puiten nan na tam takan thlena chu nan na thlen tu te chu an hriat thiama an khongai tlat chuan an ma ni mangai tu te tan chuan hriat thiama har sa hle dona chu tianga chon eng angin nge kan hriat thiam theyang an ma ni mangai tu mai ni lo an ma ni ngei tan po an ril ru ti boy fo tu an ni a khongai na le in thiam lo na hi arwalin aron lang fo thin khongai na nei reng chungin kan ta na thil thalo laka kan in thiar filim thiam atula na tam tak min thlen tu laka hria thiam na thin lung put chu thil har sa tak ni ma se kan in thiar filim na le kan hria thiam na chu a in buk tok reng turani ama ero chumi in an ma ni ti na fo tu alo ngai dam theilawani po in adem omlo voi tam tak lowin ngai dam to ama ang boka lo tina le thin te an ni awangin ngai dam theilo te thil ti hi thil om takani mi then khatin ingai dam lo chuan nangma zok kha idam theilawang anti po in lo oi sak du swang che ngai dam lo ma la itan dam na kong izo theiti shereng ro an din mun tur hria thiam saka khongai chung hian an ngai dam lo ve theiboka chu tiang ril ru fel taka siam thei tur chuan thu
thu dik tak le thil thleng dik tak ngai tua chua soi chua fo atang kai chin mi in achunga mi swal tak le a hriom na thlen tu chu a hmu dan dik tak angai tua a thatna le thatlo na tam tak alo lang thina chu tak chuan ril ru ati boy fo thin narcissist te an hmu dan dik tak an hria chian vele an thil ti le om dan te khan chan aneya an thil ti chan kha an hria thiam pui thina ma se chumi awang chuan an ti swal an ngai dam ti na ani chuang lo eng ang po in swal ma se shemna tuarin chiat nan na satak an chunga lo thleng sela an du chuang lo ngai dam theilo na le an din mun hria thiam pui na hi thil sang ne ani a ngai dam lovin a hria thiam pui the ani atuar tu ten an thil ton chun poma an hria thiam pum hlum veka chul thu ile khabu ai ziaka lang tham mang lawaril ru dam na le dam na tak takin an lo na alan chian ngai ka ringa min han thil fia sak ta che an chunga thil thleng lo pum hlum vek tur chuan an ko pui narcissist te nung chang chu engtika ma a in thak dang lam don lova engtika ma in lai chin na nuam le hlim om tak an nei thei ngai don lova ni ti hrechianga an nung changin an Mahni angong dan te an nat dan te an hriat chiana an pom angaya chu thil in thak dang lam ngai lo tur an pom na atang chuan an malam huna anom dan tura thu tluk na an siam theyang miril ro hrisel tak ten an ngai tuana an sik soi kwal theviau lai hian miril ro hrisel lo te chuan an har sat tlat thina chu wagin narcissist te hian in thak dang lam an har sat em a be sei asang lo thina chu hriat chiana pom ngam angai ani narcissist te hian ril ro hrisel ten an nei fan theina an tla cham em a an Mahni lowin siam rema an ni na le din mun hre chiang tura ril ru lo siam te an theilo fo thin fan theina kan ti hian engpo lo thleng se lowin siam rem zung theina te Mahni le midang te din mun hriat chian na le fel fai taka har sat na chin fel theina thatak nei te Mahni in thunun theina le ha dam taka om thei tura Mahni ril ru ne theina te an ni a kan ril ruwa kan fan the wang ngotin mi in minti kwaldana piangin kan om ti na ani lova har satna le thil thleng du om lo tak kara po lo ma chon thiam tura ril ru fim kan put na jok hi ani chu fan theina chuan har satna le hri om na thuk taka changa ron chuak te po mi pa ngai ni thei turin chakna anei tir thin ani narcissist te chu mitum tlang in siam rem har sat tak le Mahni in en fi angai lo an ni a an kianga om te po an chikin an ngai ven ngai hek lo mi that tak nia anin hria ta wangin ro pui taria wa anin ngaya in thak dang lam du na an ne ngai lo chu wangin atwar tu tan heng kan soi tak zong hi an hria ta an pom thlap angaya thil in thak dang lam be seya hunin thil tha aron her chwa pui mayang tia narcissist de ang chunga om tlat te hian chu an pom theilo chin chu an pom na chuan an malam huna anum dan tura thutluk na dik asiam tir thin ani chuti lai mek chuan narcissist te nung chang an hriat chiana an pom hian hlim na le lom na tam tak an tong do na muti in atwar tu lam hi an lawin buat sai fu tok lo thin hun rei tak chung kan ko pui lo ni to te kan nu le pa emo unau te fel lo na kan mu chiana wangin sheom ti na le lungai na in aron zui thin zo kani kan nun man me kan hlut ngoi te alawin thak dang lam lai kan mu hian lungai na thuk tak akeng tel thin lungai na te hi mishing te hun to na chuan thil har saber pol ani awangin lo paltlang thei tura in buat sai na tha apoimo em ani he lungai na hian mitam tak chu anril ro athak tira anta na in lai chin na thalo taka let le du na hial te po anei tir thin narcissist ni na dik tak an mu po chu an thlir dan a fu tok lo wangte ni te in an ngai pha thina chu wangin he lungai na alo thlen lai hian in ti chak shram angaya paltlang tura fing taka ngai tu ana man thiam atulani keima ni ngei po kanin phat zel apoimo ani kamel hria cham tak hian tunge an nia enge an din mun ti po hra thiam to lo khopin lungai nan tuara an kong zo tur pon hra thiam lo fo thin chu mi te tan chun eng tin nge malak dan tur thaber niang ka klein tam tak te hne na ka thuron chen chu mishing pa ngai te nuna thil thleng thin hote te karila chamem alum ka ti nge vut ka ti katui halem ti mai te hanin zo thin turin ka shila heng zona hote te angalang te hian thil om je nei jok ngai tua bing theina ape thina kum tam tak chung an Mahni ngai dan le du dan po an soi chwa ngam lo na kha ti bovin an zona mol mang te po an du dan takin an chang thei thina ni narcissist ten rei tak lo thunun to ma se an ril rumang tak kharun har chuak le an ngai tu na bo mup to po
an taksa aron le thei tina ni chu puitling an nia an mania ngai dan siama ril rumu mal tak nei turan ni chu thil chon na sa takin atran pui don tina ni mayem mitam tak phe chuan thil om je nei le chan thatak ngai to dan po an thiam to lova an torna paltlanga ni voiliam dan ngotin an ril ru alo lwa to chin midang te chunga rin na ngat tur po in harsa an ti a an ngai dan ngei po adik le dik lo an thlia sang thiam lo chin ke po in voi khat chu phone call du om lo zet mai ka donga kabula chuan ka na amin puitu pakhat a thu ve a phone ka biak nu nen chuan sum do na chungchang kan soi du na loudspeaker a ka da maya atop lama chuan atong kam amoi lawin ngai thak anuam lo le a min hnuai chhia ria wa hriat na ka nei ta a kanin biak zo chuan engma ka soi chuak lawa ka kianga thu ka chanu chuan angai dan ron soi chuakin atong kam le athu soi te chu adik lo thu te min hnuai chhia ria wa hriat thu te aron soi ta a chuta chia chuan thil thleng kha adik lawani ti ka lo ngai to ro ro kha min ron nem nge saka ka ngai dan kha adik ngei ti ka hriat chian pha ve ta ani chu ka chanu thu soi zara chuan phone ka biak nu ne na kan ti tur po chu kan thul pha ta a ka hwai sin pha ta sot mai ani kareru te te chuan min ron betu nu ne na tho dun kha ka du hau lo ma se ka ngai dan kha adik lo ta kin ti in kareru ka siam fel theilowa ka kianga min lo tran pui tu au ma wang chau khan ka ngai dan dik zia ka she the ni narcissist te du dana tuar tu tam tak hi chu tong kam chalo tak taka biak than an ni awangin ngaya an nei china thil chalawani pon an shelo chin chu tak chuan an chunga thil thleng chu adik lo zia shet tir tu an mamo a chumi tur chuan mitam takin mithiam te an ron atul pha ta ani narcissist te nung chang an lo muthiam ta an damna turin mithiam te an han rona theito pan chuwa ve ka ra hian mason na nei nia an in hriat lai reng point mason na engma nei lo nia ai hriat chang an nei le an ril ruain thak wa zung zung mai hi eng tiangin ngei hril fiang ni e heril ruput mang thak kwal na hi apoi mo ema naupangin kal an zira an thiam ang anga an ke an pen ve nok nok ang mai hian narcissist te thu hnuai hun rei tak anom to hnuwa thil thar anjir le meka chuwangin ril runget lo tak nein mason na an nei le nei lo karpo alowin kha boy fowa ma se thil ni dan tur ve renga angai theyang an chung ril ngai to na le an ril rupon lang an ngai to na chuan ngai dan in ang lo an nei china thil ro pui le lian tham tak hlen chwa tura ke an pen po in an ril ro o chuan an theilo tur thu in alo ti boy ve fo china chu an lo nar thiam apoi mo ani narcissist ne na in lai chin na an nei laya an ton fo chin chu thil engamo ti tur an neya chu an ti tur chu an nen chwa theidon lo thu hriat tirin anom china an soilok anga an lo cham chia khan dem an lo thin chu tiang dewa lo ti hnual tur o chu an chung rila a oma chu o chu an ngai thak du lova an lo cham le si chuan dem an lo le mayang ti an lau china ma se chu o chu hwai sen taka an be let ve angai china ni chu tianga an chung rila tanga ron chuak o chu an ngai tua thiam chuan an ril ru in swal thin le ngai dan an thak zung zung thin te kha aron tlem tial tialanga thil engemo an hlen chuak the ani ti ngai dan an nei chhomai don ani thil hote po ni se hlotling taka an hlen chwa zel thei chuan Mahni ni na hriat chian na le miro puidang lambik ni tura in buat saina konga na satakin atan puidon ani banga lem ziak tar mai mai te rimoi engamo ber tum thiam tura zirte le tongdang hanjir tharle te po hi thil ho tak angin langma se mitam takin mason na manro atan an mangthin tun ma an zwan ngam lo na thil tam taka hwai sen takin an zuanga thil te thamte te atanga buljanin thil lian le ro pui tak an zwam pha chu chuan Mahni in rin tong na thatak anei tir thin tuna kanin kom na thu lo ngai thla hlok na tam tak lo char tur hi mi tam tak anom ka ringa mi ka kom tam pau le narcissist te wanga har sana nei an tam zia hi ka re chuak thar zelani narcissist te hian an nung chang hi simin an dam ve thayem narcissist chen khat hian hetiang nung chang an nei chan chu har sana sang sang an to wanga ni china an ril ru a hliam wangte ngai chakna an don lo wangte le an ta na thil hlutak an lo hlo to wangte le boina na men lowin alo tlak buak to wangte an china heng kan soitak zong zong te awanga narcissist lo ni ta te hi chuan an Mahni du than na nge ya tom taka thanlen na kong anon zo ve du ani phot chuan mithiam te puina mangin an ri ru hliam na te an zong chuakin an kalsan theyanga an thil ti awang le an Mahni in hum him an du lu tu ka wanga
midang te ta na nat na an thlen thin dan te an mu thiama an pombok chuan in ngai tlom na le an swal in hriat na an lo nei thina an fam kim bik lo zia te fel lo na tam tak an nei zia te an in hre chuak thin narcissist te hian mi pa ngai ve mai an ni zia hi pom harsa an ti em thina mi bik riau nia in hria in an in ngai ro pui hle thin chu tianga mi ro pui bik an ni lo zia han hriat chwa chu an tan thil hre om tak ani thina an thin chiat em awangin an ma ni thin rim na nge po hi an ma ni nge hian an hlau thin chu wangin chu dam na kong chu an zo theina tur chuan kai hruai tu tur mithiam tak an mamu ani narcissist te hian mithiam te han pan ve thin ma che za asom sari vel zet hi chuan se son laklo line an top san thina atira thatakin om ve thin ma che thuk zoka income na kan nei chia hian an tuar theilo thin ani chuwang chuan nuam ti taka hun an ron man ve theinan therapist te pu in thiam taka kai hruai an ngai ve a in veng reng chunga dim doi taka thu soi pui an tul thin an chaklo na lai tak ma chona relruna tak chungpo a an paltlang theinan thei top kan lo chwa pui thin mitam tak chuan ma an son ve ngei mai ma se midang te chunga chiat na le nat na an thlen te kha siam that a har sa to ani narcissist te nuna hian in thak danglam na tlem te chu mu thein aum ve thina ma se midang te ne na in lai chin na konga om je nei tur khop chuan kong a thui ve deuh thin narcissist te po hun that tak an mana therapist thatakin ayen kol lai chuan a thazongin anin siam rem ve thei mai thei ma se an nuna har satna aron nan le chia khan an nung chang nei sa kha alo le le thina ni ka khopui chu narcissist po ni se ain thak dang lam hun ka ngak mayang ti thin te hne na hian eng thil nge I cha du chu tiang rel ro in pu ani chuan bas ron tan ngai reng lo tur nga kin I loading veng ti na ni ang ain thak dang lam hun I nga kha aron thlengai don lo mai ani lo nangma kha in lo tial zo kang chu tharau nun thi na le ma ni in lo na chu apoi le a in khotlang nun le in namzia in puithu takin in nei na chu eng anga har sa po ani se in chen athiang lo ti in soi thin ma se inun na atan thil thalo tak ani awangin film taka ingai to atulani hetiang thil thalo awanga mishingin an theina an hlo na tam tak ka mu a chuwang chuan ka le khabuwa po an theina le thiam na te ron pho chhuaka ron tar lang turin narcissist te ti du dana twar chuak tu te ka cha ani